nawn leh duh a. Hei mi tumah mi hrang in awm lova, keima tan pawh mi mal takin thian tha chhungkhat leina deuh vek in nia, ka hriat lo te pawh min hretu te in nia, tin ka min hre lo tu te pawh ka hriat a te pawh in nih hlawm ka ring a, chuvang chuan vawiinah hian thuchah ka sawina turah pawh hianin a ruh langin ka sawi rawt rawt dawn a, chhungkhat leina naute thian tha te u te hma chu sawi tur ka nih avangin i thinlung inhawng takin min lo ngaihthlak sak dawn nia. A nia, thil mak deuh mai chu ka nunah hianin kei chu Pathian hianin min ven dan, min kaihhruai dan hi dangdai khawp mai a, dam lohna hmang hianin min veng thin niin ka hria a. Spicer kan awm lai te pawn kan khawvel lam thil ka ngaihtuah a, sap ram kal te, sumdawn te kan tum ve rum rum a, mahse dam lohna hmangin Pathianin min ko kir leh a, chutiang chu reng reng chuanin kum khatah hian vei khat tal hi A, September, October thla bawr vel hianin ka dam lo thin a nih chu mak deuh mai a ni. Kan nu pawn hmanni a rawn sawi chhuak a, chutah ka dam loh laia he sermon pawh hi buatsaih ka nih chu maw khat atanga ka rilru a lo lang. Ka a sap tawngin ka buatsaih a, rawn kal dawn zanah hei kan let ling thuak thuak a Mizo tawngin a U Pu Zaitena sawi ang deuh takin Hnam dang zinga rawngbâwl hrehawmna ber chu sap ṭawnga thusawi ngai hi a ni a tih ang deuh khanin tunah chuan kan sermon reng reng sap ṭawnga inbuatsaih ve ziah a ngai leh tawh a, chutiang chuan a ni a. Tichuan kan dam lo a, Pathianah nasa takin kei Pathian ka buan phah ve a, tunah pawh helai rawn kal theih loh hi ka hlau khawp mai a. Mahse nga hun takah Pathianin min tih dam a, ka dam tawh hnuah kan exer leh tang tang a, ka sawi nizan ka sawi ang khanin thlanina min bual vak lai khan ka thlan tlak bawrh bawrh lai khan lum ka til tu ka inphelh vek a, kan nun khatin awm su i hri tlang ang min tia engah mah ka ngai duh lo ti khanin a tlaiah ka hrawk a rawn za ka tih kha maw nizan khan tiang khan nupuite thu awih loh pawh hi a lo tha ber lem lo a ni. Tih kha kan sawi duh a, engpawh ni seng inzingah Pathianin taksa chak tak pu rih lo mah ila min hruai thleng a, thu te kan sawi thei tur hi lawmawm ka ti tak zet a ni. Tin hei ka dai hriat, in lo dai hriat tawh thin, tam takin a in lo experience tawh, thenkhatin a kan la experience loh, kan fanu pasal neih chungchangah khanin khawvel nun hi a tawn tur experience hrang hrang tawn tur hi kan lo ngah khawp mai a, mi tan ni daih mai kha hriat thiam hi har kan ti khawp mai a, mahni an nupa in min rawn tlawh a, mikhual angin a rawn awm ringawt mai te kha hriat thiam hi ka har hi kan ti em em mai a, vanneih thlak takin Shillong a kan awm hnuah an innei a, khilaiah an Aizawl ah hna thawk bawk sia, Khatia hnathawk bo ang mai a ngaihna deuh te kha ka la nei avang khanin ka inhnem thiam viau va. Mahse an rawn min rawn tlawh a, an nupain mikhual ang kha rawn ni ta ringawt mai kha hriat thiam hi har ka ti khawp mai a. Isua lo kal leh hunah vanramah chuan Jerusalem khawpuiah inthen tawh ngai lo turin kan makpa te ho nen kan la cheng ho dawn a ni tih te min ngaihtuah tir a, chungte pawh chu min nghahhlelh tir em em mai a. Tin a kan tawn ngai loh a nihna takah chuanin a general deuhin Kohhran member tan chuan kan ka tawngtai ziah thin a, a bik takin North East pumpui tan te ka tawngtai thin a. Mahse kan fapa mi ina an lawi chiah chu a pasal te chhungkaw tan hianin ka la hmaih lo reng reng a ni neih ni atang khan maw Pu Vuana te chhungkaw tan hian ka tawngtai char char tawh mai a ni. Relationship neih hlut zia chu maw? Chuvang chuanin relationship tha kan neih loh chuan intawngtai sak hi har em em mai a ni. Nupa ah pawh, fate ah pawh, thian tha ah pawh, kan kohhran ah pawh relationship kan neih that chuan kan intawngtai sak thin a ni. Anni pawh kan chhungkaw hnai ber kan neih an ni tawh a ni tunah chuan maw? Tun hma thian tha inbe lum lam mai mai kha tunah chuan thinlung takin kan intawngtai sak tawh a ni. Chutiang chuanin Kohhran na lawi Pathian fate hi Krista unau kan nih hi kan inhriat nawn fo thain ka hria. Chu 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 rilru kan put loh chuan a in tawngtai sak theih tak tak loh tih kha hria in vawiin atang chuan thinlung hmun khat pu a, rinna hmun khat Pathian chhungkua a fa fanu a fapa te kan ni tih in hria a, rilru in pawh taka Pathian chibai buk leh in tawngtai sak fo turin kan ngen hmasa chu a ni. Awle ka sawi tawh ang khanin hei ka dam loh laia hrehawm ka ti ang reng khawp mai a, ka sawi tawh ang khan nizanah khanin ka beng avangin doctor in damdawi min chaw a, kar khat ka ei hnuah khanin ni hnih kha chuan ni hnih vel ka ei chuan engtin mah ka awm lo, a kar khatna vel tang khan ka taksa te khan a engtin maw khan ka awm chho va tikhanin a hei vang chu ni lovang ka ti zel a, ka ei lui zel kar hnihna khan ei chu a che tur awm mang lo khawp khan ka lu te kha hei a chutiang chuan ka awm chho va ni. Chutiang a hrehawm taka ka awm lai chuanin he sermon hi ka rilruah a lo lang a, ka hun hman dan te, hun kal tawh a Lalpa tana ka rawn ka bawl dan te kan chhut nasa mai a, aw Lalpa tuna chinah chuan a damna tha min pek leh chuan a ai nasa zawkin i rawngbâwl hna hi ka thawk ang tiin he sermon hi ka buatsaih ta a ni. Aw le Adventist tih hi kan hria a turu maw? Adventist tih awmzia chu Krista lo kal lehna ringtu leh nghakhlel taka hmuaktute kan ni a. Krista lo kal lehna nghaka ringa nghaktu kan nihnaah hian engtin nge kan inbuatsaih, kan inpeih tawh em? Chu chu zawhna. Naktukah Isua lo kal ta sela vanram seng te zingah i tel ve ang em? Chu chu ka zawt hmasa duh cheu a ni. Vawiinah hian rinnaah chuan in awm emaw awm lo maw infiah rawh u tirhkoh Paulan min tih ang khanin infiah hmasa turin kan ngen duh cheu a. Tuna Pathian thu thianghlim kan ngaihthlak ang khan Jakob-a bungkhat chang 70ah thil tha reng reng kan dawn te hi Pathian hnen atanga thil thlawn pek kan dawn a ni a. Vawiinah hian Pathian thil thlawn pek dawng lo kan awm ka ring lo va. Kan inhrethiam lo a nih pawn kan inhrethiam lo mai a ni ang. Pathian chuan thil thlawn min pe vek a ni, thil tha min pe vek a ni. Thil tha kan hmuh reng reng, kan dawn reng reng te Pathian hnen atang kan dawn a ni a ti tawp mai a ni Jakob-a chuan in. Awle, Pathian hnen atanga thil thlawn kan dawn ropui ber mai chu kan hriat angin Jakob Johana bung thum chang 60 naah Lal Isua Krista a fapa min pekna hi ropui ber mai kan phu reng reng loh a ni a. Amah ah chuan chhandamin kan awm a, tih thianghlimin kan awm a, sual laka zalenna kan dawng a ni. Korin thawnkhat bungkhat chang 30 nah khan Krista a zarah chuan sual laka zalenna tih thianghlim kan lo ni ta a ni. Chu tluka Pathian thil thlawn pek ropui ber a awm lo. A pahnihna chuan a tlukpui a pahnihna ama Isua Krista tawngkam ang takin a tlukpui a pahnihna chu eng nge ni? Zana bung 14 chang 60 kan chhiar chuanin Pa in keimah hmingin thlamuantu Thlarau Thianghlim a rawn tirhsak min a rawn tirhsak dawn chu ni. A rawn tir ang. Ani chuan a kalsan ngai lovang che u a ti kher a ni. Tin Johana bung 60 chang chang 30 na te kan chhiar chuanin Thlarau Thianghlim chuan thutak zawng zawng a hruai lut ang che u. He Thlarau Thianghlim thil tih theihna lovin tumah chhandamin kan awm thei lova. Tumah hian Pathian ngaihdamna kan chang thei lova, ringtu tha a nih theih lova, hnehna changtu a nih theih lova, Thlarau bo chhanchhuahna tih theih pakhat mah kan nei bawk lo a ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista leh Thlarau Thianghlim min petu, a thlawn min petu Pa Pathian hmangaihna thuk zia leh ropui zia hi vawiinah hian a hmasain ngaihtuah theuh turin kan ngen duh chu a ni. Awle, thutak zawng zawng min hruaitu a ni. Awle, chu mai pawh chu ni lovin ringtute Pathianin min hmangaih em em mai a, min kalsan ngai lova. Englai pawhin a mit naute angin, naute angin min thlir reng a, min um zui reng a, Thlarau Thianghlim hmangin kan kalna apiangah min um zui reng a ni. Thil tha kan mamawh te a hun taka min pek a duh reng a ni kan ringtu kan kan biak Pathian hian. Awle tichuanin vawiinah hian thil pek ropui tak mai pakhat Mitin tena kan dawn, mahse mitin tena kan ngaihthah si, a hlutna kan ngaihtuah ngai loh. Chanchin. Lal Isua lo kal lehna hnai tawh hnai tawh zia ringa hria a inbuatsaih a inchhal ringtute hian he Lal Isua Krista kan lo kal lehna atan kan inbuatsaihna atana hun thil pawimawh tak mai thil pek ropui tak mai Pathian hnena kan dawn chu eng a ni kan tih chuan hun hi a ni hun hun ropui zia Lalpan hun hi In ang khatin a thlawnin min pe vek a, nikhatah darkar 24 min pe vek a ni. Milian kan ni maw, mirethei kan ni a maw? Khawvel misual ber tar pawn he hun darkar 24 hi a in ang khatin min pe vek a ni. He hun time kan tih mai hi it is perishable, a chhe thei. Chumi awmzia chu he hun hlu tak mai hi kan khawl thei lova a hman theih chauh a ni. It can only be used or spent. Maw? Pathianin a hun min pek hi a chhe thei a, a khawl khawm thei lo a, a hman theih chauh a. Tin, a thlak theih loh, it cannot be replaced a ni. Maw? A thlak thei lo. Once it is gone, we can't get it back. Kha hun Lalpana min pek a kha voi khat kan hloh tawh a, a liam tawh chuan a koh let theih tawh lo a ni. Chuvang chuan Lalpana hun min pek hi eng angin nge kan hman hlawm le? Lal Isua Krista lo kal en hnai tawh takah hian engtin nge darkar 24 i hun kha Krista lo kal lehna i inbuatsaih nan hian engtin nge i lo hman thin le? Kan inchhut a hun ta. Unaute u, Lal Isua lo kal lehna hi a hla tawh lo tih kan ring vek. GC Committee na kan han thu a nimin ah, nimin ni hnih kan thu ta a hei. Kan thusawitu te reng reng hian an sawi uar ber chu hun kan nei tam tawh lo, hun kan nei tam tawh lo, we have no time to lose tih hi an sawi uar pui, an sawi uar ber a ni vek a ni. Awle, Nova hun lai ang khan Isua lo kal lehna hi a ni dawn, amah Lal Isua'n min hrilh. Kan muan lai, thlamuang taka kan awm lai, kan rin loh lai in a lo thleng thut dawn a ni, a ti. Awle, chuvang chuan kan inbuatsaihna hian kan u hun hman dan vawiinah hian inchhut nawn turin, zir ho turin ka rawn ding chhuak a ni a. Psalm 90 za sawm eh, chang sawm pahnihna chuan Lal Davida khan engtin nge sawi kha? Kan dam chhung ni te chhiar dan min zirtir rawh. Finna thinlung ka lo neih phah hial na turin a ti a ni. Dam chhung ni chhiar dan. Kan nitin darkar tin hman dan hi Lalpa min zirtir rawh. A thlawna luan liam tir ka phal lo a tihna ang a nih chu Lal Davida khan. Darkar khat hlut zia hi in ngaihtuah ngai tawh em? Minute khat hlut zia te hi kan ngaihtuah ngai tawh em? Dam lo minute hnih khat leka tlai avanga thi hman ta hi an tam a. Minute hnih khat leka an thih hma a a hun taka doctor hmu hman avanga an nunna chhanchhuah sawi tur hi an tam lutuk a ni. Darkar khat hi a hlu em em mai a. Satan hi a muhil ngai lo a, minute khat lek kan inthlah dah lai changin a hun a khawh ral a ni Satan hian. Chuang chuan darkar tin hun kan hman hi Pathian ngaih a hlu em em mai a ni. Awle, tirhkoh Paul pawn ti hian a lo sawi a, Mifing lo te anga awm lovin mifing te anga awm zawkin in awm danah fimkhur rawh u, a ti. Chumi chuan eng nge sawi a tum? In hun hman danah fimkhur rawh u, a tihna a ni. Kan ngaihtuah ngai tawh em kan hun hman dan hi? Darkar 24 Lalpan a thlawnin min pe a. Darkar 7 chhung erawh chu a maw vel chu mut hahdam nan, chawlh hahdam nan hun min pe a ni. A bak chu engtia hmang tur nge kan nih? Pathianin he hun min pek chhan a nei a ni. Vawiinah hian Bible thu atangin Engtia inbuatsaih tur nge kan nih a, engtia midangte pawh buatsaih tur nge kan nih? Lal Isua lo kal lehna atan hian engtia inbuatsaih tur nge kan nih? Pathian thu atangin kan zir dawn a ni. Biblical guidelines pathum ka rawn thlang chhuak a, Pi atangin an tan vek a ni. Awle. Chung chu kan zir chho dawn a ni. Pakhatna chuan purpose, P, pahnihna chuan priority, pathumna chuan plan. Maw? A pakhatna tiang hian han zir chho dawn ta ila. Nichina kan sawi tawh ang khanin Efesi bung 15 chang sawmparukna kan chhiar phei chuan ni te a that tawh lo vangin fimkhur rawh u min ti a ni. Khawvel hi a chhe tawh em em mai tunah hianin chhiatna in mi a nang rup rup tawh mai. Zaninah i chungah enge lo thleng dawn ka chungah enge lo thleng dawn kan hre lo. Tunlai khawvel han chhut ta ila lirnghing avang te tui lian avang te chhiatna thleng rup rup mai indona avang ten hlim taka chhungkua a chaw an ei hnuhnun ber tur a nih hre lova hlim taka an ei ni a tlai lamah te chhungkaw boralna te thleng rup rup tawh mai a ni. Chutiang dinhmunah chuan tun hian kan cheng mek tawh a ni. Chuvang chuan kan hun hmanna tur atana kan zir tur pawimawh tak mai chu hun kan hman danah Krista lo kal lehna atana kan inbuatsaihna Engtin nge hun kan hman ang? Pakhatna chuan engvangin nge Pathianin min siam? Eng atan nge he khawvelah hian ka lo pian chhuah ve le tih kha kan inhriat a pawimawh a ni. Why do I exist in this world? Engvangin nge he khawvelah hian ka lo dam ve, ka lo nun ve? Awle! He khawvelah hian Pathianin nung ve ringawt turin a din lo che a, a siam lo che a ni. Isai bung 43 chang sarihna kan chhiar chuan a ropuina tur atan min siamtu ropuina puang chhuaktu ni turin Pathianin min din thu, min siam thu kan hmu a ni. Chuvang chuan Tirhkoh Paula pawhin Korinth thawnkhat bung sawm chang 30 pakhatna khan chuvangin engtin nge tih kha in ei pawhin in in pawhin in tih apianga engkim in tih apianga Pathian ropuina tur zelin ti rawh u min ti a ni. Unaute u, vawiinah hian ka ka challenge duh cheu a ni. Pathian ropuina turin hna kan thawk em? School naupang kan awm em ka hrelo kan zingah kan la awmin ka hria thalai te kha. Lehkha kan zir te, hna kan thawh te, khawi ilo kan kalna te hian Pathian ropuina turin kan nun kan hun hi kan hmang em? Kan inngaihtuah hun tha ta em? Pathian ropuina turin kan hun kan hmang em? Pathian ropuina tur atana din i ni asin. Nizana ka sawi ang khan lal tam tak angin mahni inchawimawina leh mahni ropuina leh mahni nawmsip bawlna turin Pathianin he khawvelah hian a siam lo che. Ama ropuina tur atana a siam i ni a, amana ropuina tur atana chance a pek te kan ni. Tin, zawhna dang leh chu, Engvan nge Kristan min chhandam a, engvan Krista kha Kraws-ah a nun hlanin a lo thih? Kan hria. A chhan kha, purpose-a kha. Kristan Kraws-ah kan thih ai min thih chhan chu enge ni? Korinth thawhnih bung nga chang sawmpasarihna bung kan chhiar chuan chang sawmpangana khanin a nung te chu An thih aia thi a tho leh atana an nun theih tawh an nun tawh zawkna turin a ni. Krista chu mi zawng zawng aiin a thih ni, a ti a ni. Kan thih ai thi Lal Isua Krista tana kan nun tawh zawkna turin, kan nun theihna turin, suala kan tluk tawh hnu pawn hmangaihna in min rawn zawng chhuak leh a, ama nun hlanin min rawn tlan let leh a nih chu. Rom bung 14 chang riatna kan keu chuan Tirhkoh Paula pawh ti hian a sawi a, Kan nun chuan Lalpa, Lalpa tan kan nung a, kan thih pawhin Lalpa tan kan thi a ni si a, chuvangin kan nun pawhin kan thih pawhin Lalpa ta kan ni. Chutiang chu kan ti ve thei tawh em aw vawiinah hian. Kan nun pawhin Lalpa tan kan nung a, kan thih pawhin Lalpa tan kan thi a, chuvang chuan ka nun pawhin ka thih pawhin Lalpa ta ka ni, a ropuina tana din ka ni. Tirhkoh Paula chanchin hi ngaihnawm hi kan ti thei khawp mai a. A pianthar dan te, a rawngbâwl dan te, hrehawm a tawrh nasat zia te, vuak a tawrh nasat zia te, a khawvel nun ngaihtuah phei chuan thih hial, thih a Krista a hahdam taka chawlh hahdam kha a thlang zawk a ni hial a na. Mahse, nangmahni avangin ka nun a la tul si a tiin maw a nun chu Krista tan hlanin a hun zawng zawng Krista tan a hmang a ni. Ka thih pawhin kan nun pawhin Lalpa ta kan ni. Vawiinah hian kan thil tih reng rengah Pathian duh ang zawngin kan tiam kan hun kan hmang em? Mahni ngaihdana kal hi a hlauhawm em em mai a, mahni ngaihdana rawngbâwl hi a hlauhawm bawk a, mahni ngaia fel ti ṭha nia inngaih hi a hlauhawm em em mai bawk a ni. Chuvang chuan Lalpa tana din kan nih angin ama duh ang i hun ti thianghlim la, i ngaihtuah apiangte ama thu thu ni rawh se, thu thu in tih ka hla kan sang khan kan ngaihtuahna zawng zawng leh kan thil tih tur zawng zawng te hi Lalpa hnenah kan hlan thin em? I zing thawh ve leh ah enge i tih thin? I nun kha Lalpa tan i hlan thin em? Lalpa vawiinah Thlarau Thianghlim in min chenchilh leh la, ka thinlung bawlhhlawh zawng zawng te nen ka rawn pan leh a che, min ti thianghlim la, min silfai la, i Thlarau Thianghlim in min thuam rawh. Ka hun hman tin rengah i duh ang zawng a lo ni a, i ropuina puang chhuaktu ka nih theihna turin ka nun hi i tan ka rawn hlan e, kan ti thin em? Aw Lalpa vawiinah chu mi hna chu ka thawk dawn a, hlawhtlinna min peng che aw. Khawvel ropuina leh nawmchinna hlawhtlinna mi kan dil thin ni. Lal Solomon a ang a, Naupang chhumchhia mai ka ni, Lalpa. Engtin nge chhiar sian loh i mite chungah ro ka rel ang? Chuvang chuan finna min pe rawh, hriatthiamna a chhia leh a thla a tha thliar thiamna thinlung min pe rawh. Tiin a dil kha Pathianin a lawm em em mai. Kan zawl nei chuan Lal Solomon-a hausak zia leh fin zia leh ropui zia leh hmingthan zia kan hria. Mahse kan zawl nei chuan engtin nge a sawi kha? Naupang chhumchhia mai ka ni, thuhaw lam leh kal lam pawh ka hrethiam lo va, a chhia leh thla tha pawh ka thliar thiam lo, tia Lalpa a auh lai kha a hausak ber lai, a fin ber lai, a ropui ber lai a ni a ti tlat mai a ni. Maw unaute u, vawiinah hian Pathian chakna hi kan ring chhan ngam tak tak em? Keimahni ngaihdanin ke kan pen thin em? A pahnihna atan chuanin priority hmasa ber, pawimawh ber kan hriatthiam a ngai. Pathian chuan a ropuina atan min siam a, maw? A ta ama tana nung tawh turin Kristan a thisenin min tlan a ni tih kan sawi tawh a. A purpose a kha, he khawvela i lo pian chhan kha i hriat tawh chuan i tana pawimawh ber kha enge ni ta ang? A lang uar tawh mai tiru maw? I dam chhan kha, i hun i hman danah te khan enge kha hun kha i hman chhan? A lang uar tawh mai a ni. Enge ni? Amah kan Lal Isua vekin Mathaia bung ruk chang 33 nah khan kan nuna pawimawh hmasa ber, ropui ber, pawimawh ber mai, kan ngaih pawimawh ber tur min hrilh a ni amah Lal Isua khan. Engtin nge sawi kha? A ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u. Chutichuan engtin nge ti kha? Engkim In mamawh zawng zawng te chu a pek belh chang chu min ti a ni. A ram leh a felna zawng hmasatu kan ni em? Chumi awmzia chu i thinlung zawng zawngin, i chakna zawng zawngin, i rilru zawng zawngin Pathian chu hmangaih rawh min tihna a ni. Maw? Thinlung bawk hi a pawimawh ka tih kha. Pathian hi kan hmangaih ber tak tak em aw unaute u vawiinah hian. Chumi awmzia chu i nupui te, i pasal te, i fanau te, i nu leh i pa te, i hnathawh te, i sum lak luh thinna te, i thian tha te kha chu secondary a pahnihna ah chauh dah rawh tihna a ni i nunah khan. Vawiinah hian. Kan rilrua kan vei ber, kan rilru luah khattu ber kha enge ni thin aw? Lal Isua a ni em? Lal Krista hmangaihna a ni em? Krista tana nun kha a ni em? Krista tana hun hman kha a ni em? Krista tana i theihna, i hriatna, i finna, i neih te kha i hmang em? Chutiang chuan i hlan tawh em? Kan sum leh pai kan neihna, kan thil neih te, kan chakna leh kan finna kan theih zawng na zawng zawng te hi Lalpa'n a ropuina atana min pek, ama atana hmang tura min kawl tir a ni tih hi steward kan ni. Maw? We are just his steward. Enkawltu mai kan ni unaute uvainah hian. Kohhran hruaitu kum rei tak kan lo ni tawh a ni maithei. Mahse ang unaute u, kan nuna hun pawimawh ber mai chu vawiin hi a ni a, tun darkar hi a ni. Awle, tihianin Testimony volume pakhatna phek 94 ah chuan tihianin kan zawlnei chuan a lo sawi a, The greatest sin which exists in the church is covetousness a ti. Tawng thenkhatah chuan greediness te pawh ti tho a, covetousness. Awhna hi kohhrana sual hluar kai ber, sualna lian ber, roreltu ber a ni a ti a ni. Awhna, khawvel ropuina, nihna awhna te, sum leh pai awhna te, maw? Chuvang chuan Lal Isuan Luka bungruk chang bung 12 chang 15 na ti hian warning min lo pe a, fimkhur ula engtin nge tih kha awhna reng reng lakah chuan inveng rawh u, sum ngah hi mihring dam chhan a ni lo ve min ti a nih chu maw. A ka chhiar tawh lo mai kan zawl nei phei chuan vawinia ringtute vawinia ni hun hnuhnunga ringtu zawng zawng te hi sum leh pai rawng nge kan bawl dawn a Krista rawng kan bawl zawk dawn Krista thawhpuitu nge kan nih a sum rawng bawltu kan nih tih hi fiahin kan awm vek a ni a ti a ni maw vanram kai kan tum tak tak em unaute u vawiinah hian Vanram kai kan duh tak tak em? Krista hnena chatuana chen kan duh tak tak em? I duh tak tak chuan unau te u. Awhna lakah fimkhur rawh u min ti. Awhna lakah. A hausak te chu duh lo kan awm nang tuman. Sum zawng suh u min ti reng reng lo. Mi hausa Isua Krista hnen lo kal chanchin kha kan hriat ru maw? Zirtirtu chatuana nunna ka neih nan enge ka ti ang? A thupek chu i hria lawm. I nu lei pa thu i awih tur a ni a, tual i that tur a ni lo a, i ru tur a ni lo a, i hek tur a ni lo a, i awt tur a ni lo, milem i be tur a ni lo. A zirtirtu ka tet atangin, ka naupan tet atangin chung chu ka ti tawh thin, ka zawm thin. Engtin nge tih kha pakhat tlakchham i nei, hmabak i la nei a ti a ni. A hausa khawp mai he pa hi. A hausa. Pathian dan pawh theih tawp chuan zawm ve in a in ngai a, a in chhal a ni. Mahse amah thlamuanna a nei thei si lo va. Martin Luther ang deuh khanin Martin Luther pawh a pian thar tak tak hma chuan Pathian a zawng theih tawp chuan Pathian thu tak a hriat hma khan thil tih avanga chhandam an thei tur, hlawh chhuak thei tur a inngaih lai khan Pathian aw a hria a, a thil tih that khan awmzia neih loh zia an hre chhuak ta a nih kha. Chutiang chuan he pa pawh hi Martin Luther-a dinhmun anga dingin Krista a va pan ve a ni. Thlamuanna a nei lo. A dan zawm leh a Sabbath serh khan a sawma pakhat pek te, kohhran hruaitu a nihna te khan thlamuanna a pe thei reng reng lo. Mahse tlak chhem ila nei a ti. Kan zawh nei chuanin. Kha nuna a tlak, kha pana a tlak cham chu amah khan Krista aia hausakna a hmangaihna kha a lian zawk a ni. Krista aiin a rosum thil kha a hmangaih zawk a ni, a ti a ni. Krista chuan tlakchham i la neih a tih chu keimah hi min la tlachham a ni. Hausakna petu che, nunna petu che, damna leh hriselna petu che, khawvel hlihna pek thei loh thlamuanna leh hlimna pe theitu che hi min la nei rih lo va ni. Keimah hi min nei rawh a tihna a ni. Kha pa kha a lawm em? Lawm miah lo, lungngai takin a kal bo ta a ni. A va han rapthlak em? Krista aw ka ngei hria. Hmaichhanah indawrin, hmangaih takin Lal Isua Kristan khatianga an tih khan a khawngaih a, a tih kan zawlnei phei chuanin duhsak takin a hrilh a ni. Mahse, khawvel ropuina leh mawina, sum leh pai hmangaihna leh atchilhna chuan a bual a tlat a, thinlung a luah khat tlat a, lungngai takin a kal bo ta a nih chu mawle. Unaute u vawiinah hian awhna lakah hian kan fihlim tawh em? Sum leh pai thawh a sual lo. Mahse, Lal Isua Krista aia kan dah pawimawh zawk reng reng, kan thinlung luah khattu zawk reng reng chu i tan milem biakna vek an ni. Vawiinah hian kan ṭhanghar a hun ta. Kan mut thlukna ta kan ṭhanghar a hun ta. Mi tam takin kan sawi ṭhin a khingah te pawh a sap ram pem chu ka duh ve lo Sunday law lo chhuahna tur a ni sia ti khi an ti ṭhin ka hria ni. Kei chu ka hlauh phah miah lovang kha kha chu sap ram hian awm ila. A chhan chu Thlarau Thianghlim kaihhruaina hmangin harsatna zawng zawng hi kan la pal tlang vek dawn, kan hneh thei. Hlauh tur kan nei lo hmalam hunah ringtute hian. Amaherawh chu ai zawk chuan kan hlauh tura chu he khawvel ram changkang tak mai, khawvel ram zawng zawng ram changkang ber, ropui ber, Super power neitu ei duh apiang ei tur awmna ram ah inchenna hian inchen lai mek hian he khawvel thil hian in rilru kha a luah khat zawk palh ang tih erawh chu vawiinah hian in ngaihtuah thar turin ka duh chu ni. In zavaiin a bo bang awm lovin Hna ṭha tak Lalpan a pe cheu a, sum leh pai a pe a pek cheu kha eng atan nge? I nawmsak bawl nan, i pumpuar nan Lalpan a pe lo che. Hriselna pek che kha eng atan nge? Nangmah pumpuar nan, nangmah eizawn nan ringawt a ni lo. A ropuina atan Lalpan a pek cheu a ni. Unaute u, zaninah enge i chungah a lo thleng dawn tuman kan hre lo. Ṭhalaite u, a bik takin hei, Mami fate tlangval kan nei a, a lawmawm khawp mai. Nula kan awm em ka hre lova, aw din din i la awm bawk a. Kan that lai hian nangni nu leh pa te pawh naupang te te vekin la ni. Lalpan a ropuina atana min din kan ni a, atana nung tawh tura a tlan te kan ni a. Chuvang chuan kan hun hman danah te kan thil tihna kawng tinrengah Krista tana nung tur kan ni a, kan that lai hian Lalpan atana nung turin thawk turin min duh a ni. A nakinah ka la ti mai ang i tih chuan e, hrisel lohna in a tlak buak hunah che, i tar hunah chuan Lalpan a mamawh tawh kher lovang che. Vawiinah hian a mamawh che a ni. Kei pawh ka ti thin a, ka ngaihtuah thin a, aw tunah chuan a han piang tha leh ila, han tha lai tha leh ila aw ka hun hman dan tur hi tun hma ai nasa zawkin Lalpa rawng ka bawl ang mawle, ka thawk hlawk zawk ang mawle ka ti thin. Tunah chuan kan pension te lo hnai ve ta ruai mai. Khua tlai zo ta. Pawi khawp mai. Unaute u, priority pawimawh ber hre tur chuan Pathianin a min siam chhan kan hriat a ngai a, a ropuina atana siam, atana nung tawh tura a tlan a tih thianghlim kan ni. Chuvang chuan kan rilrua pawimawh hmasa ber tur chu eng nge ni? Lal Isua Krista tana nun a duh ang zawnga kan hun kan theihna te hman hi kan thinlunga pawimawh hmasa ber tur a ram leh a felna zawn hmasak kha a ni. Awle i tana tha hria, ka tana tha ber a hria, tha ber a hria. Thil ka tih dawn reng rengin tunah pawh inhmun chhete Aizawl daikil karah kan nei ve a, kan hra lang nge, hmun dang kan zawng dawn nge kan ti kan rilru buai ve em em mai a. Mahse Pathian hnenah ka hlan tawp a, maw engtikah nge kan sak ve theih dawn pawh kan hre chuang lo. Mahse nghang kha Lalpa heng hian min ti buai suh se ka ti. Awle, hei ka sawi duh, hei i hria ang u. Engkim tan hun bik a awm, amaherawh chu engkim tan hun i nei vek lo i hria ang u. Hei hre rawh u. Engkim tan, i duh zawng zawng tan hun i nei vek lo, i indaih lo, i hun kha an daih lo. Amaherawh chu a pawimawh bera i ngaih atan chuan hun i nei. We have enough time. Priority a kan neih tan chuan hun indaih lo a awm ngai lo. Hei hriang u. A pawimawh ber zawk chu enge i first priority ni ta le unaute u vawiinah hian i dam chhan i thinlung a pawimawh ber chu enge ni ta? I hriat chian chuan e, i hriat phawt chuan lungkham tur i nei lo, hlauh tur i nei lo a ni. A pathumna atan chuanin pi pakhat plan Darkar 24 min pe vek a Pathianin. Darkar 24. Darkar tin mai a hlu em em vek mai a. Pangang ang mai a kan nun kan hun hi hmang tur kan ni lo turu maw? Tehkhin nan ka hmang thin pangang hi. Pangang hlau deuh mai ka nia. Champhaia far tlanga Champhai Pine Hill ah hianin Principal in kum thum leh chanve ka han thawk tawh a. Far zinga a nia. Pastor Sangan hma lo han la tawh a. A a sut en tawh sa kha keiin ka han thlak a, kawng te kan lai ve tang tang mai vawi khat mah ka pian a hnu lama bawng tu thlawh vawi khat mah a la hum ngai lo te kha ka han thawk ve a ni. Hotu pa ber ka nia vang khanin a mi entawn tur ka nia lawm ka tia ka chek ve tang tang mai rei lo te ka kut a durh nghal zel mai a ni. Chutiang chuan hun ka han hmang pangang a tam em em mai a, pangang ka hmuh tawh chuan ka rilru a lo lang chu silai nei ila kah durh hi ka chak thin ral khat atangin chutiang chuan ka hlau em em mai a ni. Ral khat atang chuan ka vawm tang ang ka hneih ngam mang lo reng reng a ni. Pangang hi ka hlau em ka nu ka chhun a, rul erawh chu ka hlau miah lo va, ka hmuh chuan thah hi ka tum ngei ngei a, Champhai pawh ka that hnem khawp mai, ATS ah phei chuan that hnem tak ka ni. Rul chu ka ngam leh em em mai bawk si a. Satan a hman ruai ni hi ka ti mai a. Maw? Hlauh hi ka tum lo reng reng a ni. Awle kan sawi tum chu pangang chu an har a, chawn ei a. An chawn ei kha puar a, an muhil leh a. An har leh a, an ei leh a. Maw? Ei turin an nung emaw tih tur a ni. Naktukah engtin nge ka awm ang, enge ka ti ang, an ngaihtuah lo. Future plan an nei ve ngai hran lo a ni. Chutiang mai tur chu kan ni lo, keini chu tur u maw? Plan fel tak kan nei tur a ni. Plan kan siam dawn pawh hian kan hriat tur chu pawimawh tak mai chu Jeremiah bung 24 chang sawm pakhatah khanin Pathianin i tan ruahmanna a neih sak che ni tih kha hria in chu Pathian ruahmanna chu zawng chungin duh dan te pawh Pathian hnenah thlen a, Lalpa rem i tih zawng a nih chuan hei i tih ka tum a, kawng min hawn ang che, min kai hruai ang che, mal min sawm sak ang che. Chu chu a ni kan hun hman dan tur chu ni. Maw plan kan neih a ngai. Rawngbawltu te phei chu a pawimawh leh zual. Awm mai mai thei kan ni lo. Evangelist hna hi Nichina Pu Biakdikana sawi ang khanin field lam hna ka tui avangin field ka dil a. Mahse vanduai thlak takin hetah khawte atang bul ka tan lova circle leader ah min dah nghal a, principal atang khanin. Thingtlang a awm ho phei chu an duh chuan an awm mai mai thei. Rawngbawltu ho hi ka ti thin khitah Mizoram Mizoram rawngbawltute zingah pawh. Evangelist sikula zirtirtute chu darkar khat lek an awm loh pawn a hriat nghal. A buai vek an class kha. Tu an bengchheng nuaih nuaih a, tu tu ho tu class hun nge? Min hrechhuak thuai mai. Feel a thawh erawh chu an member tlem te an enkawl a, an tih lungawi chuan maw awm mai mai mahsela an hek tawh lem lo, an report tawh lem lo a, thlamuang takin an awm thei a ni. A inthlah dah thei em em mai a ni. Mahse ka ti thin, Lalpa rawngbawltu in ni, mihring rawngbâwl in ni lo. In hun hman dan zawng zawng kha Lalpan a rawn thlir reng ni tin ka ti thin, ka fuih thin. Thawh sen lo a awm a ni ti ru maw engah pawh hianin rawngbawlnaah hianin. A dik tak chuan Union ah hei kan thu ve a, Departmental Director pawh kha kum khat leh chanve ka ni ve hman a. Han thawh tur em em maw a tam lem lo a ni. Department va promote a va zin kual vel ringawt kha chu a tam lem lo. Mahse Lalpa kan auh chuan tih tur hi a lo tam em em mai chanchin tha puan chhuah dan tur kawng leh sermon buatsaih a mite hnena lehkha sem chhuah tur te lehkhabu ziah te tih tur hi a tam em em mai ni. Thawh tur hi thawh sen loh a awm a ni kan tih duh dawn kan tih duh phawt chuanin chuvang chuanin kan hun hmannaah hian kan fimkhur a ngai a plan kan siam a ngai a ni rawngbawltu kohhranah te pawh ni tho plan kan neih lawk a ngai tunah pawh plan insiam a tunah hianin eng nge ni kar leh velah rawngbawlna ropui tak thuchah puan chhuahna te innei leh dawn ni tih te ka hria ropui ka ti lawmawm ka ti khawp mai plan nei rawh u Nakumah enge in tiang? Kohhran hian enge Lalpa tan enge kan enge kan tih ve theih? Maw insum leh pai te thawh in maw crusade evangelistic meeting neih dan te, tute emaw rawih dan te, Bible study pek dan te ruahmanna siam rawh u. Plan in neih loh chuan Lalpan a rawn tir chhuak ringawt dawn lo chu. Tunge ka tan kal anga, tunge ka tir ang? Heta hi awm ka awm Lalpa mi tir rawh. I hmanrua tan Lalpa ka rawn inhlan e. Enge ka talent ka hre lo, min pui rawh Lalpa. Ka thawh theih tawk nangin min hrilh la, min kai hruai rawh. Ka thinlung i tan ka rawn hlan, ka nun i tan ka rawn hlan, i duh angin min hmang rawh. Ka sum leh pai, ka ro sum leh pai zawng zawng te pawh hi i tan i Lalpa min kawl tir mai a ni. I duh anga hmang turin Lalpa min pui rawh, inhlan rawh Lalpan a hmang em em ang che. Awle, tichuanin plan kan neih a ngai a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a, kan hunte kan hmanna kawngah fimkhur taka hmang tur kan ni. Awle, tichuanin hetiang zawng hianin hei kan chhiar leh thuak thuak anga minute engzang sana ka en miah lo mai a, ka hman rei dan ka ka hre miah lo mai min lo min lo hrethiam ulangin. Saw ta saw a dik maw? Awle, Korin thawnkhat bung sarih chang 24 atang 30 hi ka chhiar chhuak leh duh a ni. Kan hun kan hman dana kan fimkhurna atan Lal Isua lo kal lehna atana kan inbuatsaihna kawngah eng nge pawimawh? Ti hianin Tirhkoh Paul chuan a sawi a, Unaute u, hei hi ka ti a ni. Tuna chinah chuan nupui neite chu nei lo anga an awm theihna tur leh tap te chu tap lo anga an awm theihna tur leh lawm te chu lawm lo anga an awm theihna tur leh leitute chu nei lo anga an awm theihna tur leh khawvel hmangtute chu hmang lutuk lova an awm theihna turin hun hi tih tawiin a awm a ni. He khawvel awm dan hi a boral mek a nih hi a ti a nih chu. Tap te chu tap lo anga an awm a, lawm te chu lawm lo anga an awm a, nupui nei te pawh nupui nei lo anga an awm na hun lo hun hi chutiang hun chu a lo thleng thuai dawn. Lal Isua lo kal tep tawh a tihna a nih chu. Vawiin kan thawh chhuah te pawh hi nei lo anga i awm hun a la thleng dawn. A dik tak chuan vawiina i thawh chhuah te kha i ta ni lo. Midangte kut a nakina la awm mai tur a ni. Engtikah nge i hun kha tawp dawn kan hre lo. Kan rosumah hian kan rilru kan dah palh ang tih ka hlau a ni. Awle, hun te chu tih tawi a ni, a ti. He lai hian tih tawi a nih dan pathum tawi tein rawn tarlan leh ka tum dawn a ni. Pakhatna chuanin engti kawng nge he hun hi tih tawi a nih? Engvangin nge a tawi em em? Pakhatna chuan. Kan dam chhung ni te a tawi em em a ni tih hi kan hriat nawn a ngai maw? Samuela pakhatna bung 20 chang kuana kan chhiar chuanin chang thumna kan chhiar chuanin Lal Davidan engtin nge a tih kha? Thihna nena kan inkar chu pen khat lek a ni a ti a ni. Ru maw? Lal Davida Pathian ina ka rilru ang pumi ka chhar ta a tih hial kha. Chu pawh chuan thihna nena kan inkar chu pen khat lek a ni. Thihna in min hmuak reng a, min nghak reng a ni. Enge i chungah lo thleng dawn i hre lo. Kan dam chhung ni he tawi em em mai a ni. Thalai te pawh tun angah chuanin kan bang tawh lo tun hma kha chuanin heart attack kan tih ang chi te phei chu puitling upa deuh tana natna tawrhna a kan ngaih thin kha a ni a. Tunah chuan Mizoramah pawh hman neuh lawk khan zaithiam nula pahnih maw heart attack a an thih mai kha. Heart attack thalai te te pawh heart attack in kan thi a. Stroke natna ten min tlak buak a, accident a tam em em mai bawk an tunah hian. Chuvang chuan i dam chhung ni kha engtia rei nge i la hman dawn i hre lo. Chuvang chuan kan dam chhung ni tawi te Lalpana hun tha min pek hi Lalpa i duh ang zawnga hun hi hmang turin min pui tawh rawh aw. I tana nung turin min pe rawh. I vanrama seng ve nih ka duh a ni. Tia inhlan turin vawiin hian ka sawm chu a ni. Kan inhlan thei em? A pahnihna atan chuan Our opportunities are very short ka ti a ni. Opportunity, remchanna Lalpana min pek te hi a tawi em em mai a. Remchanna thil pakhat min pek kha a lo kir leh nawn tawh kher lovang maw? Hun remchang Lalpana min pek lai hian khang te kha kal liam tir mai mai tur kan ni lo tih hi i hre thar leh ang u. Efesi bunga chang sawm parukna chuan ti hian a sawi a, Ni te hi a that loh avangin remchanna te lei zel rawh u. Hetah hian sum leh pai zawnna kawnga remchanna lei turin min ti lo maw? Eng atan nge he remchanna Lalpana min pek te hi lei turin min fuih? Eng atan nge? Galatia bungruk chang sawmna khanin amah tirhkoh vek, tirhkoh Paula vekin ti hian min lo hrilh a. Chutichuan hun remchang kan neih ang zelin mi zawng zawng chungah thil tha i ti ang u. Maw remchang i neih kha Mi zawng zawng chunga thil tha tih nan Lalpa duh ang zawnga i nun i hun mite tana luang chhuak turin i hun remchang i neih that te kha hmang rawh a ti min ti a nih chu. Rinna chhungte zinga mi chungah i ti deuh ber ang u te an ti ta deuh deuh a. Member zingah phei chuanin that kan inchhuah tawn, kan inlawm tawn a ngai a ni. He hun tha kan neih hi a lo kal leh tawh ngai lo vang ka ti thin. Keimah pawh hian ka harh thar leh a ngai ni tein ka inhria a. Seven day ka nih atanga kum sawmna thleng vel kha chuanin ka zinna apiangah bus chunga ka hrut pawh hian ka bula mite hi Pathian thu hrilh lovin ka awm thei lo reng reng a ni. Ka titi pui char char zel a ni. Thianah khawi atanga i lo kal ka tia ka chi bai a, e eng kohhran ang i awm kan ti te te a, a ni maw? E kei pawh chutiang kohhran chu ka lo ni tawh thin asin, Sunday ka lo serh ve thin a maw? Tun hma chuan chutiang chuan ka lo awm ve thin asin, mahse e Pathian thuah chuan tiang hian a ni asin, Bible in tiang hian min lo hrilh reng asin ka ti thin ka hrilh thin. Hun remchang kha pa ka bula thu kha vawikhat mah ka bulah thu ngai tawh lo ang. Maw? Hun tha Lalpana min pek te hi luan liam tir mai mai tur kan ni lo. Vawinia i thawh chhuah sum leh pai i neih te kha i dah that a, i kawmpui a, mahni bil atana hman i tum chuan e unau te u, nakin lawkah i hman thei lo hun a lo thleng thuai ang. Thenkhat phei chuan kawmpui em em a, an hmang phal lo va, Natna khirh tak an han tlak in a tlak buak a, an hmang ral thak mai. Midang tan Krista tan an hmang hman lo thin a ni. Chutiang chuan tam em em mai ni unaute u. Vawnei hian opportunity hun tha Lalpana min pek te hi engtin nge kan hman le? Opportunity maw? Once it is gone, it will never come back. Kha hun tha Lalpan a pek che kha a liam liah. In hnathawhna Lalpan a hmang duh cheu a ni. Maw? Engemaw sem tal talent kan nei vek Lalpan talent pe a pek loh tu mah kan awm lo. Tih theih tawk kan nei vek rawngbawlna hian. Lalpa ka talent ka hre lo. Min zawn chhuah sak la, min hmang rawh. I inhlan phawt chuan Lalpan a hmang duh che a. I inhman tam poh leh i pung tulh tulh dawn a ni. I talent kha ti pung tulh tulh ang. Awle, Lal Isuan a zirtirte an tir chhuak a, mi 70 a tir chhuak bawk a. Khang a tirate an lo kir leh khan in zin chhuah reng rengin pheikhawk pawh keng suh ula, ipte pawh nei suh ula, sum leh pai pawh nei suh u tiin a tir chhuak a ni. An lo kir leh a, Khatia ka tir chhuah cheu khan tlak chham in nei em? tiin a lo zawt a nih kha ti ru maw? Engtin nge an chhan kha? Nei lo an ti. Tlak chham an nei reng reng lo. One hian rawngbawl tur hian hausak phawt kher a ngai reng reng lo. I hman tam poh leh Lalpan a tihpun sak dawn che ni unau te u. In hman tam poh leh hei thenkhat chu in hmang tak tak te in awm a, biak in te in rawn sa tih kan hria ropui ka ti. Maw? Nakin lawkah Sunday law lo thlen phei chuan kan sum leh pa hian awmze nei loh hun a lo thleng thuai dawn. Hman duh mah la hman theih loh hun. Juda Iskariota, Lal Isua Krista pawisa 30 in a hral a, a sual a ni tih an hria a, a duh lo a, a inchhir a, pawi a ti ve a, a tawrh tur avangin, a piantharna vang ni lovin, Krista hmangaihna avanga inchhir ni lovin, a consequence, a result a tawrh tur kha, a thil tihsual tawrh tur kha a hria a, a lungngai a mang ang a, a pawisa kha a va plet leh a, mahse an lo la duh lo a nih hial kha. Thlanmual lei nan an hmang vel ta mai mai a ni tirh u. Kan sum leh pai kan neih te, kan hun tha kan neih te hi vawiinah hian Lalpa tan i hlan phal ve em? Ka ti thin a, mahni tan hi chuanin mi kut va dawh hi ka ngam loh ber, a dawih zep ber te zing mi ka nih ka ring a. Mahse Kohhran tan, tute emaw tan hi chuan ka dil ve fo thin a ni. Maw tunah pawh hianin a necktie te eng emaw awrh sen loh te in neih chuanin min pe ula kan worker te pek tur ka nei teuh a nia tih te pawh kha kan zep tel ve mai mai a nih chu ka rilruah a lo lang kut ka dawh chu ni miah lo a nia aw ha rawngbawlna vek a ni tih kha kan sawi duhna a nih chu khatiang te te a tun hma kha chuan ka hawn tawk thin a ka sem thin a nikum khan ka hawn ta lova tlem te pahnih thum vel min leisak kha ka kawl ta ringawt a mahse Mahni lawkah Baptist orden pastor pahnih kan orden a, chu chu ka la pe ve leh ṭal a ni maw? Sem hi pun leh zualna a ni ti maw? Ui suh u, Lalpan in mamawh a hria, a pe zel dawn chu a ni. Awle, chu i a tawp ber tan chuan chu kan nun hi a tawi, hun tlem te chauh kan nei, engtikah nge kan nun hi a tawp dawn kan hre lo. Pahnihna, opportunity hun remchang kan neih hi a tawi em em. Maw kha hun remchang tak Lalpana min siam sak kha a lo kir leh tawh dawn lo. Kan nitin nunah Lalpan hun tha min pe vek tih theih tawk kan nei vek. Khang kha engtin nge kan hman thin? Kan hman that poh leh Lalpan hun tha remchang tha min pe dawn. A patawh a tawpna atan chuan Lal Isua lo kal leh nei a hnai tawh tak zet a ni. A hnai tawh tak zet a ni. Chuvang chuan kan hun kan hmanna kan fimkhur a hun tawh tak zet a ni. Hun hi pawisa a ni a maw? Hun hi pawisa a ni. Hun hi i nun a ni. I hun i hman danah i nun kha impact A tha maw chhia maw nei dawn ni kha khan kan hun hi hlu takin Lalpa tan i hmang ang u. Awle, tunah Lal Isua Krista chu a tawp ber atan van biakbuk hmun thianghlim bera i tan leh ka tan sawipuitu hna a thawk mek a, rorelna, rorel lawkna kan tih a thawk mek a, a zo tep tawh a. Mathai bung 24 chang 33 nan te kan chhiar chuan. Kawngka bulah ka ding tawh a ni a ti ti ru maw? Kawngkhar bulah ka ding tawh a ni ti. A lo pen chhuak tep tawh a ni. Sawipui hna a thawh hun hunah enge a tih tur kha kan hria ti ru maw? Thalai te u kan hria em? Thupuan bung 22 chang 11 kha rawn puang dawn ni. Mi fel lo chu tih fel loin awm kumkhua rawh se. Mi bawlhhlawh chu tih bawlhhlawhin awm kumkhua rawh se. Mi fel chu tih felin awm kumkhua rawh se. Mi thianghlim chu tih thianghlimin awm kumkhua rawh se tih a puang tawh dawn a ni. Khawngaihna kawngkhar a lo ni dawn tawh a nih chu. Chu chu mi zawng zawng tan khawngaihna kawngkhar a ni. Amar chu ka sawi duh chu hei hi a ni. Ka sawi uar duh zawk ka chu. Kan zawlna hian evangelism phek zali 30 ah te a lo ziak teuh mai. Khawngaihna kawngkhar hi mimalah vawinia thenkhat tan a thleng mek a ni a ti. I tan khan a lo thleng ru reng thei sin. I insiam that duh loh lai khan Thlarau Thianghlimna sawm mawlh mawlh lai che i luh lu la hma lam i pan ngauh ngauh lai khan Thlarau Thianghlim chu ti beidawng suh la ti lungngai suh ti mit suh min ti. Paulan a tih lungngaih thei a, a tih mit thei a ni. Mit a tih chu Thlarau Thianghlim chu mei nen a tehkhin a ni a, mei ti mit a nih chuan tih thei a nei tawh lo. A tih lungngaih thei a ni. Nova hun lai khan khawngaihna kawngkhar a lo ni tawh tirh u maw? Kum 20 pawh Nova khan thahnem ngai takin Pathian khawngaihna chanchin tha a puang a, mahse an luh lul zel a, kum 20 a lo vei chuan khawngaihna kawngkhar a ni a. Nova lawng chhunga a luh hnu khan ni sarih chhung zet mai ruah tui tui let nghakin a awm a, rinawm takin khatih lai khan pawna mite khan khawngaih an tan khawngaihna kawngkhar a ni tawh a ni tih an hre reng reng lo. Chawlhkar khat chhung an la innei vut vut a, an la inkhel vut vut a maw? An nitin nun pangngai hlim takin an la hmang a ni. Khawngaihna kawngkhar a lo ni tawh reng si a. Ruah a lo sur a, lei tangin tui a rawn pik chhuak a, tui an let tan chiah mai chu. Ni danga ruah sur ngai lo an hmu kha an mang ang a, Nova lawngah an rawn kal a, an rawn chum dum dum mai ni tirh maw? Nova, Nova, i thianpa kha kan i min hawn sak rawh an rawn ti. Mahse an khawngaihna kawngkhar a ni tawh sia. Vantirhkoh ten an khar hnan tawh tih ngaihna awm lo. Chhan duh mahse chhan chhuak thei tawh lo. Vawilah hian i tan leh ka tan khawngaihna kawngkhar hi englai pawn a thlen thei a ni. Thlarau Thianghlim ti beidawngtu kan nih chuan a nihna takah chuan khawngaihna kawng hi kan zawl nei chuan Pathianin min khar sak lo keimahni leh keimahni kan inkhar sak a ni a ti a ni kan zawl nei chuan. Thlarau Thianghlim sawm sawmna ngaithla duh lova kan thinlung kan luh lul a, kan ti luh lul a, kan ti khauh tulh tulh a, kan ti khauh tulh tulh a, Faro anga maw kan thinlung a khauh kan tih khauh tulh tulh chuan Thlarau Thianghlimin thawh theih loh chin a nei, awmze nei tawh lo, keimahni leh keimahni kan inkhar sak tihna a nih chu maw? Tichuan i kan kal a, min um zui zel a, a aw kha kan hre zawi zawi tial tial mai a ni. Chuvang chuan unaute uvainah hian khawngaihna kawngkhar hi Sodom leh Gomorrah ah a lo thleng tawh bawk a, ti ru maw? Wilderness-a thlalera Moses-a hruai khan khawngaihna kawngkhar a lo thleng tawh bawk a, a lo thleng fo tawh. Lal Saul-a a mimalah Pathian thlarau thianghlimna chhuahsan a, ramhuai thlarau a tihbuai tir a. Vawiin hian mimal tak pawn he khawngaihna kawngkhar hi i tan leh ka tan a la thleng thei a ni. Vawiin hian Lalpan khawngaihna min la hun sak a ni. Isua lo kal tep tawh. Isua lo kal hunah chuan Isaia bawng 25 chang kuahna kha Hei kan Lalpa kan min chhandamtu chuan i a chhandamna chuan kan hlimin kan lawm ang. Lo hmuaktute zingah vawiinah hian kan tel ve dawn em. Nge nia misual vawiin sawmna ngaithla duh lo lungpui phenah te pukah te biru a tlang te u lungpui te u min del rawh u Chungnung bera lal thut phah a thu hmaah leh Pathian beram no thin urna hmaah hian a min hliah ruh khe. A thin urna hmaah hian tunge ding chhuak thei ang tia hlau lo biru te zingah kan tel palang tih ka hlau a ni. Unau te u. Isua lo kal tep tawh hlim taka lo hmuaktu te kan nih theihna turin vawiinah hian thinlung takin amah kan Lal Isua Krista hming ka sawm che u a ni. I hun i hmang ṭhang u. Kan hun i hmang thang u. Hun darkar khat pawh i a hlu em em a ni tih i hria ang u. Lalpan a hmangaih che a, chatua chatuana a hnena cheng turin a duh che a, a sawm che a ni. A ropuina atana din i ni a, a tana nung tawh tura a tlan te kan ni. Chuvang chuan kan nun, kan hun, kan theihna, kan sum leh pai zawng zawng te hi Lalpa ropuina atana pek kan ni a, kawl kan ni. Nakin lawkah saruakin kan piang a, saruak veka kir leh tur kan nih angin vanramah khang kha sen tur kan nei lo. Heng khawvel thil te hi chu rei lo te a ral leh mai tur a ni. Amaherawh chu kan theih ang anga Lalpa rawngbawlna atana hna ti thawk zel tur leh thawk chhuak tur kan nih erawh chu hriain thahnem ngai takin Lalpa tan nun i hmang ang u, hun i hmang ang u, Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se.